Chibay ule Vawiin nun kong Hruaitu atan Pathian thu Pathian Hmangaihna ti kan ngay thale don ani tukin devotion atan kan lungmang le don niya masain chan chin tha zo hana jek bung thum chang som le paruk thu hi lungai thale masaila Pathianin khovel Hmangai em chuti chuan afapamal nei chuna be a ama chutu po aringa piang an boral lova chatuna nun na an ni jok nan lalpana thu malsom ro se amen. Pathian chu tunge ani Pathian chu engkim siam tu engkim chunga thunei tu ani a Pathian chu Hmangaihna ni Pastor David Wilkerson khan misual tual tha mang niki cruise apan lai khan Isu Hmangaihna thu cha chi kha akenga niki Isu na Hmangai che ti thu chau kha arhilani niki khan lo nai su kachan som vek mayang che ti in lo wawa Pastor Wilkerson chuan kataksa hi chan som vek mala kataksa bung rang te chuan niki Isu na Hmangai che ti thu an hril thawang che alati fan mayani ti chuan asoi zela niki Isu an Hmangai che eng angin sual ma la Hmangai lo pha lo che ani Hmangai che hi abansan ngai don lo che ani he would never stop loving you ahanti chia chuan misual turu mu nom ti ber po amitha te thitur chal chang chutiang khopa miro thable tri bai om thinlung chu ake ngala paro puile ro thap nikia mita changin mitui alo nam ta a azal tarai mai Pathian Hmangaihna hi chu achak mani avaru pui lalpa chu fakinom ro se Johana chuan Pathianin min Hmangai ma afapamal ni chun po ui zo lavin boral mabak misual tetan anthi ai thiturina pe ati a ama chu kan ai aw a Pathian an chia misual chu athiturani ti thu chu thupek min dela min do dala mabak hupur tak kan nei mek chu tuar tirin kan ai o tu Krista ring tu tetan rin na awanga thiam channa min lo peta ani lalpa chu fakinom ro se Johana vek hian khovel thiam lo chantir turin Pathianin afa khovela tirlo khovela ma awanga andam na turin na tir ni zo ke ti in min hril zuizel bokani chuwangin thiam changa kan oma huai takalalpa kan to theinan Pathian Hmangaihna cross in puang chuak hi katana ni kachan pulani share kaneni heta hian chan vo kaneni ti in lom takin pomila za ngai na la thu thleng hi Krista zara huai takin inhayang u ti sa thil ti na hmuna cheng reng lavin Isua ron panro le Gerald penik za chuan kumso panga zet annu pa a fa an nei thei to lo nuwa kot kal tlangin danang thapin falak antum ve a rorel tu chuan in fa atan pomin in Hmangai thei tak takangem tu te emo nor na awange fadu tak Hmangaihna atanga ron ngai ven in ni ti ina zota ani chuan fa ano thin thu le Hmangai ta ka enkol anin huama wanga lo kalandi thu anan hrila lekha zia fel ngai zia fel vek tuwa chuan fa atan an hon ta ani ti chuan rorel tu chuan heti hian da soya tu na china chuan in fapa ani to ang aming po James Wilson ni to lavin James Wilson penik za ani to ang ati hlimin ati lungay fo che upo ani mai thei chutiang po chuni sela in fapa ani to a in thil nei te in ro te engkim mai chu atrom tu che u ani to a ani tu pakhat ni in
atom tu cheu anita a birth certificate po siam thattir ula anu le pa dik tak in nita anu le pa minga po in ming inject turani ti in arhilta lim takin an hopuita ani unaw teu Pathian hian ti lui na telmi lovin an ma ni su ka mangai nge donani ti inzol nei kaltlangin alopong chuak to chu atakin crossa aron puang chuakin atakin mu thein aron tar lang ta chu wang chuan pola chuan ngai te pa in min mangai na chu avana sa Pathian fa te min vole tak hi chu tiang chu kan ni re nge ti in min thrit ani tukina hian ti lui na tel hau lovin kan ti lungai non fo don ti po resa chungin afa lalpan apom chi min poma ming chukat pu Krista atangin Christian tia ko kan lo ni Pathian fa kan lo ni ta avaro pui hi Pathian Hmangaihna ni lalpa chu fakin amro se tukina hian iphu wange mo i enga mo wang ni lavin nangma Hmangaihtu che Pathianin afa atan apom che awangin wena hian Pathian fa ilaw ni tamayani India rama mi hausaber ambani fanuin pasal ani don khan in nei som nakat pakhat ringot pokha cheng noi ni manani ti te khambedi kan lo mu anin hol na hun sera ringot pokhan vaibel chetam tak an senga rotam tak akhom bokani kha nima sela Pathian Hmangaihna wangin leya suru le tui kin ei chiat theida ni lavin wana Pathian ro lo pui tu turin lalpan min lo thang veta wena hian Pathian Hmangaihna wangin Krista nei tu te hian wana pa hausak na le arang ka chakhop wi khi kan ta turani fa kan ni awangin aro lo tu turte kan lo ni ta chutiang anga min bos sei tu chu lalpa ani lalpa chu fakin amro se chu wangin Johana chuan in chan vo hi alu mai aro puilu tukani chu wangin Pathian Hmangaihna hian lo in vong thatlat ro minti ani unaw du taktukina hian Pathianin ini na ang angin afatan apom chi chutiang chu in ni dan po ani renge minti chuwang chuan ho Pathian Hmangahin i om rengila Pathian Hmangaih om phak reng turin ama po hi in nai thar zelang hi poi mo lutukani Pathian Hmangaihna hi kan nud theina ani Pathian Hmangaihna hi kan chakna ni Pathian Hmangaihna hi beise na min petu ani khovela i Hmangaihten an tina fowang che i Hmangaihten an hliam fowang che i Hmangaihte ma in an tina thei che ani chuan nangma Hmangaih lo tu che phei chuan an ngai sak hau lawang che amai ro chu lalpa hian misual berpo angai saka zela Pathian Hmangaihna in chutiang ang takamin ngai sakawang chuan ama bak hitu ma thlantur an lo omlo beidon na ruama beise na min siam tu chu he misual ngai dam theitu Pathian hi ani zel mai chuwang chuan kantan lalpa hi atha ama bak hi beltur anom chunglo chuwang chon vena hian min Hmangaihtu Pathian Hmangaih let ve turin min Hmangaihtu Pathian hi inai thar liang ingai sak thar liang han ngai tu wang te itaksa ikim tlanga inchung ko din muna kong ranga Pathiani na zui reng tur le Pathiani na Hmangaih ngoi tur hian enge special na inei le visual ngai dam chop ngai din muna lo om vek to te hi tu man Pathian Hmangaihna hi kan phulo nima sela Pathian Hmangaihna chuan Hmangaih chi hi thlanga ka Hmangaih hrim donani ati chi Hmangaih ngai lo vi chu Hmangaih ka tianga Hmangaih ngai lo va chu Hmangaih ka tianga ti chutiang ang taka misual chui zui tlak lo zui tlak lo Hmangaih na min zel tu Pathian hi ama bak hi kantana tha chuang lo chuwang chuan tukina hian Pathian hi Hmangaih thar le ila
Hmangai phakin ama po inai thar zelang u Pathian Hmangaihna hian in kol thatla tang u lalpa na thu kan zatan mal somro se amen itong tayang u lalpa kan Pathian chung nung ber Hmangai tlak lo ril ru ti na ta om ril ru hliama om harsat na rangina ati rum thin mi ringte lalpa Ivan ro puina lo pui tlak lo din mun chetaka om to thin te ngai dam chop ngai din huna lo om to thin te Vawiin thlenga min Hmangai awang hian lom thu kan ron soye I Hmangaia kan omreng theinan le lalpa nang chumin Hmangai tuini ti kan thinlung tak tak kan thinlung chung rilina apom reng theinan le chu kan lom na le kan chakna in nga na alo ni zel theinan nangin I tharau thiang lemin min pol zui zel la Hmangai tu ini na hi fia taka kan riat thar zel theinan nangin min hroi zelang che min Hmangai tu lali so Krista mengin kan ro dile amen